July ni som pani sang ni som ni porok chol ni ania bazar thlir tu te chibai ule tunlai khovel hi US President Donald Trump hual velin a virti la kan soisual om love tunlai khovel chanchin tharpo Trump hing tel lovin nakim theilawani tun hnaya US le Iran in beile dan po kan hreveka he an in beina kal zela hian anti dan pa nga in Iran ram hruai tu tele President Trump te chu anin vozui meka anin vauna hi in vauna satliani to lova thi nari manam tran viau to ani Nimin Khan Iran Supreme Leader Ayatollah Mojtaba Khamenei thu cha chu ti chuani a Supreme Leader chuana pa Supreme Leader Ali Khamenei tha phuba an la ngei don thu asaya Ali Khamenei phuba lak chu an nam thil phut anti hlotlin nge nga yani ti asai kan riat vekangin Ayatollah Ali Khamenei hi kumin February ni somni pariat khan US le Israel bom thla ka thi ani kha heti la hian mani lok khan US President Trump hian ama tha tumin Iran in ruam hannan nei thu alo sei to a Iran hian an thatani poin phubalak dan tu ruam hanna nei vek to thu zir top ni khan a soile bokani Nimin Khan Telegram Iran Supreme Leader Mojtaba thu cha hi ziakin ti chuani a Iran ram TV ate po puan ania Mojtaba chona pa phuba mai baka tun hnai in donan ramtana martal te phuba chulak ngeyan tum thu asai ani Iran Supreme Leader thu cha thar bera hian Mojtaba chuan kan leader martar ta le heng in dona pahnia martar te thisen phuba zongjong hi lavek turin kan in tiama he phubalak na hi keima mi malin kapa phubalak kadu naimo kan officer ten an chung te phubalak an tum naimo nilova kan ramle nam in tiam na nia kaini hi kan dame modam lawemo Iran phubalak na hi chu kalpui ani thawthawang atiani zirtom ni Khan Trump hian New York Post in an kom na Iran in than tum thu hi asaya mana tang to in min tha an tum thina tuna hian rom man na kasiama thupe ka ti chuak vek to engpo thleng se min thatani point Iran hi an la hriat ngai lo khopan na sa bom turin thu ka pe fel vek to ni ati Nimin Khan Trump hian Truth Social a post siamin Iran lam hoin missile sang khat chu ka chu mai thei turin da vekani to a Iran sarkar hian US President nilayan thatemo tha tuman beyemo ni chuan ka chu ngalani anga heng missile te hi adang sang chuang in azui le ngal bokang atia thupek ti chuani to a US sipai te chu kum khat chung in ring tura thupe kan nia US President tha tuma beina omani phot chuan Iran rampum ti chaturin hriat tiran ni to ati bokani President Trump thu soi hian in hnialna chok chuak le meka US President hi tha lo ni ta se athi hnuwa damlaya thupek chu bo zui zel turani MT chu mitam tak zona nia US Ramdan puya chuan President chu official wa chungin Commander in Chief ania athi emo office cho sanemo ni chuan Commander in Chief ani na chu ayo tu hna hlan ngal tur tiania President damlai le office lo lai ngei chawin US sipai te hna thupe ka pethei tinani aum zia chu US sipai te hian Commander in Chief nilai thupek chau an bo zui theya Commander in Chief lui thupek an bo zui thiang lova chuti lai chuan President thar chuan President lui order lo ti chua to chu bo zui turin thupek a siam theya adu chuan thupek thar po ti chuak thei boka Trump hian thupek ka ti chuak tima se athi ani chuan ama thlak tu thu ania tuna thupek ti chua hian athi to chuan omzia nei lo ni in mithiam te chuan an sai ani Trump chuan tun hnaya ma tha tumarua manna thara om thu an intelligence lamin an hrelo ni in asaya chuti lai chuan Iran hian mana tangin tha an tum to ti an hriat thu asaya ni heti lai hian US media te chuan Israel en thatu te chuan Iran in President Trump tha an tum thu hi US ne an hriat tir ni in tun hnaya an ta langani kan hriat angin tun hnaya Iran hian Supreme Leader Boralta Ali Khamenei vuina hun chu ro pui takin an neya vuina in khoman manna pakhata chuan Iran hlapu athiam lar tak pakhat chuan US President Trump tha ngai thu asaya engwangin nge ala dam rang ti in mipui kal khom te chu zota Iran mipui te hi America thiro se Israel thiro se Donald Trump kan that don ti te in an awrolani Associated Press in an ta landanin Khamenei vuina hun an man ni na
Teheran khopuya mi pui pung khom te chuan America le Israel an huat na thu na rol puya Iran point lar Mohammed Rasouli chuan thu sain khovela mi sual ber hi angwangin ngela damreng atia mi pui te chuan na sataka awrualin an lo chhona Rasouli chuan khovel hi tamatan dam vereng na turan ni lo ati zuiani Khamenei vuina in khoma tel te hian America le Israel huat na thu ziak sang te Trump mai ba ka Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te tha antum thu in ziana banar ten kengani Iran hian Khamenei vuina hun hian thlang phim khur hle ti a hriata US in an ram kum zani somnga tlin lom na hun an nei lai President Trump hova hun an man lai kherin Khamenei vuina hun an lo mang ve hi thil thleng rual pal satliani lo ti achiang hle ani heti lai hian zir top zan le nimin thleng khan US le Iran hian in kab le ri lawa in biak nan nei le tran don ni in alanga nimin khan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chu Oman ramaluta US palai tenen an in bedon ni in news agency lian te chuan an ziak ani Venezuela ram lir hing wanga thi chu mi sang li an chuang to ni in ni zan khan Reuters chuan an ta lang Jun ni somni palia Venezuela ram lir hing wanga chiat na thleng report thar ber chu nimin khan National Assembly President George Rodriguez chuan a puanga mithi riat to sangli zathum som thum pathum an oma mithi jinga zathum som panga chu tunge an ni lafin fi alawan ni thu a soini in Reuters chuan an ta langa Rodriguez chuan chen na in chiate hna chen na in thar pek chu kar le an tran don ni in na puang bok nimin thleng khan hliam tuar chin chia to chu singkhat sang ruk zasari somli ni in chimkara tanga chan chu za thi sang ruk zali somruk pahni an nia chen na in nei lo mi singkhat sang sari velan oma Carle hian President Laylok Delcy Rodriguez chuan chen na in zani asem phot don ni in puana nia lim hing wang hian in zariat somnga poruk chia in heng jinga za som kwa chu awaya chhevek ani antibok Venezuela sarkar in an ruam handan chuan chen na in thar sing ni le sanga siamani dona hemiatan hian ram ruak po ruam han felani to ni in Rodriguez chuan a soya heti la hian in chimkara mi zon nan la chun zom zel ni in a soibok ani Furwa tui tameka wangin Bangladesh a chuan mi somli palian thi thu ni min khan puana nia Bangladesh chimchak lama mi pui makta duai telin tuilian le leimin wangin har satnan tok mekani Bangladesh Disaster Management Ministry chuan district pasari Chattogram Cox Bazar Bandarban Rangamati Khagrachari Molvi Bazar le Habigansa Furwa tui tla wanga har satnan sataka thleng ni in an soya chung ko sang chuang to po thei lovin an om mek ni in an puanga in tam tak tuilian in a chi ma wangin chung ko tam takin erong po an bol thei lova karen an nei lo wangin zan lama har satna na sa zuala leimin le tuilian wangin mun sang sanga kong puya pinga power supply a om lo wangin chan chu na le tan puina na tho har sa a chuti chung chuan thu nei tu ten thei to ban chu mek ni in Disaster Management and Relief Minister Iqbal Hossain chuan a soi China, Taiwan, Japan le Philippines sa po typhoon Bavi wangin magtaduay telin har satnan tok meka. China rama chuan mi magtaduay ni don te chu mun hima thiar chua an ni to a. Philippines sa chuan he thlipui wang hian mi som pasari an thi to ni in puana ni bok. Typhoon Bavi hian nimin khan Taiwan ram mar lama thlenga. China rama chuan ni zang le tukin hian he thlipui hi Zhejiang province at le don ni in an soya. Zhejiang a hian nimin khan mi pui maktaduai ni don chu mun him lama suan chuan ni a Shanghai a po mi singthum sangli velzet chu mun him lo lai ni anga atangin thiar chua an ni bok Typhoon Bavi hian nimina Taiwan a thlen ma hian Philippines ram chim lama nuaya mi som pasari velan thi ni in an soya tuipui kam Sarangani province a Malapatan khopuya leimin wangin mi som chuang an thi ba ka mi bo pathum an om mek ni in Civil Defense Department chuan an puanga Lanao del Sur province a Calandogas khua po leimin wangin mi pahni an thia Bukidnon province a tuilian in mi pahni ala ni in an soibok Nizan khan Taiwan a chuan typhoon Bavi wanga hliam tur za som pathum an om to ni in puana nia mi singkhat sangli chuang hun hima thiar chua an nia Japan ram Okinawa prefecture a po thlipuya thok tana Voina tan thlo na thlok chuak tur zani chuang chu kan sel ania
thu nei tu te chuan tuipui phone wanga harsat na thleng thei ani thu an puang bawk ani bazar I lo thlir awangin kan lawm e